Kum eng zat liam ta khan he thuchah tho i lam ka ah hian ka sawi tawh a, mahse Pathian thu kan awi lo va. Chuvang chuan tunah hian he thil hi a lo thleng niin ka hria. He thuchah Lalpan entana min pek chu Pathian ram lamka ah lo thleng rawh se. Inchhungkua Pathian ram lo thleng rawh se. Hnam chitin hnenah Pathian ram lo thleng rawh se. Kohhran tinah Pathian ram lo thleng rawh se. Mitin thinlungah Pathian ram lo thleng rawh se. Thy kingdom come. Thy will be done on earth. Vana an ti angin lei angin ti rawh se. Una te he thuchai khawngaih takin rilru fim taka puitling zawng zawng kohhran hruaitute pawn mi ngaihthlak sak turin ka duh chauh a. Video record tute pawn hei hi lamka mipui zawng zawngin an hmuh theih nan ṭan min laksak turin ka ngen duh bawk chauh a ni. Tungkhat chu Aizawl a ka thian pakhat Addict Center enkawltu hian min rawn phone a, Frederick kei chu ka beidawng em mai, kan home i khar mai ka duh, ka enkawl lai ho hian that an tum si lo, heti reng mai chuan ka nun hi a vaw chau lutuk, kei chu home hi ka khar mai ang tiin ka rawngbawlpui chuan a beidawn thu min rawn hrilh a ni. I rawn kal a, mi rawn ti harh leh te ni lo chuan kei chu home hi ka khar tawh ang tiin a mang an thu phone ah min rawn hrilh a. Chu ka rawngbawlpui beidawng lutuk chuan a enkawl lai mi 300 vel te chungah chuan vote hi lo thlak tir a ni. A vote thlak tir dan chu mak khawp mai a, lehlamah hian bawm pakhat a dah a, chu bawmah chuan home awm ho bulah chuan kei chu sual hle mai ila. Tunah hian Pathian thui awi tha duh lo mai ila, ka thih hunah chuan vanramah kal hram ka duh ti zawngin hetah hian vote inthlak ang. Tichuan lehlamah bawm a dah leh a, kei chu ka awm tha duh lo em mai, ka thih hunah pawh hrem hunah ka liam lo lo mai ang tih chuan helamah vote inthlak ang. An zavai chuan a intlar tir ta vek mai a, an inline a, vote thlak vek tur a ti a. Tichuan vote an rawn thlak ta tak tak mai chu. An zavai ve chuan kei chu awm tha duh lo viau mai la, sual hi la ngaihna viau mai la, ka thih hunah chuan vanram a kal hram ka duh tihah chuan vote an thlak vek a ni. Hrem hunah ka kal lo lo mai ang tihah pakhat mahin vote an thlak lo a nih chu. Chungte chuan ka nun a ti beidawng a ti. Vanram kal an duh si, insiam that an tum si lo a ti a, a beidawn thu rawn sawi a. Anni addict center chauh kha an ni lo. Ringtu tam ber te hi kan ni. Isua i kan thih hun a vanram a min khuaitu tan chuan kan duh vek a. Kan dam lai kan nun a lal ber atana duhtu kan tlem hle a ni. Vanram a min khuaitu tan chuan kan duh lo. Mahse i dam lai ngei khan i nunah Pathian ram a lo thleng rawh se. Isua in i chhandamtu nih chauh a duh lo, i lal nih tel a duh sin. Bible in Isua i chhandamtu a ni tih hi unaute thlarau thil in min dinpui tih ka hre thei sin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua i Bible ah hian chhandamtu a ni tih hi tum 14 a inziak a, mahse lal a ni tih chu tum 106 a inziak a ni. Unaute Isua hian i thlarau chhandamtu nih chauh a duh lo. I dam lai ngei khan i nunah lal nih a duh a ni. Thy kingdom come. Hetah hian lal nih a duh. Pathian ram kan han thlen hun a awm a ni. Nakinah kan thih hunah Pathian ramah kan han chawl dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela kan thih hunah Pathian rama kan chawlh chauh hi kan sawi uar a. Mahse thuchah Lalpan mi rawn ken tir chu i dam lai ngeiin nangmah Pathian ram chu lo thleng rawh se. Hetah lo thleng rawh se. Isua neitu kan nih chuan kan thih chuan Pathian ramah kan chawl dawn. Kan thih chuan ka u pakhat buaipui deuh thin hi ka nei a, ruithei thil in a tibuai nasa a ni. Pathian thu ka hrilh a ka tawngtai sak thin. A danglam tawh ka beisei nen a danglam thei reng reng lo mai a, rui deuh mai hian ka hmu leh thin a, tawngtai sak tu thinlung chuan a thin a ni. Ka pa pawh hian a vei em em mai a, zan khat chu thisen in a luak a ni. Kan u chu hospital ah an tanpui a, doctor te chuan zan in pawh hlim tawh lo ang, an in lo thiat lo u an ti a. Tichuan an chhungte tam tak hospital an tlan phei a, chu thawm ka hriat chiah chuan ka pindanah ka tlan lut a, Pathian ka au a, Lalpa khawngaih takin kan u saw chance vawikhat chiah pe leh rawh. A la inpeih lo, a la inpeih lo vawikhat chiah. Amah chuan zir lo mahse ka tawngtai sak hi chhang lo ka ti a. Kei leh mi tam tak tawngtaina Lalpan a ngaithla a, thi tura an ngaih chu damin a rawn chhuak leh a. Ka theih tawpin ka um zui, keimah ai ka pa hian a la vei zawk a. Ka pa chuan Pathian thu hrilh hi a thiam vak lo, hremhmun a tlak a hlau si. An inhrilh thiam lo lutuk, hremhmun hlauhawmzia hi ka pan hrilh a tum a. A sawi thiam si lo hi meizial kung te hian ka pan a lo dep thin a. A sai diam a tia, hremhmun chu khai khan a sa dawn a nia a tia. Meizial hian a lo indep thin a, ka pa hi Pu Tluanga a nia. Pu Tluanga bulah chu ka awm duh tawh lo, meizial hi min dep nasa thei lutuk a ti. Ka pa pawn a vei em em a, kei pawn ka vei a ni. Tum kha chuan natna kha a dawl ta lo a nia, a nupuiin mi rawn a rawn kal rawh hei, zanin pawh tling ka ring lo a ti leh a. A natna khum a ka va hmu chu aw, unau te hmuh a hreawm reng reng lo. Na thi ṭek ni si a hmel a eng em em mai a. Chu pindanah chuan ka va lut tih a hriat chuan a lo lawm fe ṭhin. A kawk a, a mak lutuk kan hmu ve thei si lo a maw. Khi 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 van tirh tawh min hrilh ṭhin kha a ni em? Frederick a mak lutuk kei misual khi Lalpa van ti rawh te min hmuak a nih chu a ti a. A nupui chuan la ṭang rawh kan la ngai che a ti. Nimahsela ni chuan Pathian ramah ka kal dawn a ti tlat mai a. Chumi zan chuan kan u chu kan thlah liam ta a. A tukah te chuan ka ngaihtuah ṭhin. Ka ngai em em mai a. Isua chanchin ka hrilh ṭhin a. Kan vui ni chuan tunah chuan Isua bulah a awm tawh. Keimah Isua a hmu chiang tawh ka van awt tak te ka ti a, tuna ka hnunga a thlalak kan tar zawng zawng te, tuna ruang kan kawl lai kan hmangaih kal ta te hi an sawi hian Lalpa ramah chuan an chawl a ni. Lalpa chu pak lam rawh se. Isua neitute chu kan thih chuan Pathian ramah kan chawl dawn a ni. Pathian ram kan thlen hun a awm a ni. Kan khawvel biakin hunah. Chu thu chu kan sawi uar em em mai a, mahse Lalpan thuchah min rawn ken tir chu Pathian ram kan han thlen hma ngei hian keimahniah hian Pathian ram chu lo thleng rawh se. Thy kingdom come a ni. Kan han thlen a ni lo, hetah a rawn thleng thei. Hallelujah! Hetah a rawn thleng thei. Leiah hian a rawn thleng thei. Leiah ka tih khanin rilru lo ti buai lo se. Genesis bung hi chang sarih kan en chuan Thlarau Thianghlim unaute min awmpui nasa tak zet a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Leiah kan tih chuan Lalpa chuan mihring chu leia vaivutin a siam a, chu lei a hnara nunna thaw a thaw lut a, kan thlarau hi ni. Tichuan mihring chu minung a lo ni. Vaivut a siam leh Pathian thaw kan ni nih chu. Isua kan pawm chiah hian kan thlarau chu Pathian in a thu ruk in awm a ni. Hmangaih kal ta te ngaihtuah reng reng suh u, Lalpana hnenah an thlarau chu a seng dawn a ni. Hallelujah! Kan Helen an pualin he thuchai kan sawi bawk a ni. Nimahsela unaute u, leiah Pathian ram lo thleng rawh se kan tih hi Isua kan neih chuan kan thlarau chu Pathian hian thu ruk a ni. Chutah chuan tawp suh se, lei vaivut atang a siam i rilru leh i taksa ah ngei mai khan Pathian ram chu lo thleng rawh se. Unau te ka fei em em che hi ni, ringtu ni si Pathian ram thlen loh nan tam lutuk. Piangthar ni si Pathian ram thlen loh nan tam lutuk. Rawngbawltu ni si dawt sawi hreh chuang lo. Piangthar ni si an thenawm khawveng ten thenawm hahthlak an ti em em. Piangthar ni si rawngbawltu ni si unau in hmun in chung reng mai. In leh lo a inti buai reng mai. Piangthar dawrkai ni si phakar em em mai. Chi vanlai khan hrem chi chi a kang an tih kha chi khawr a kang an tih kha in hre ve maw ta vang ve em Mizoram ah pawh vang khawp mai engtin nge maw pum theih kha kan ni reng reng ni ka tia amang rin dawrkai ah te khan Pathian ram a lo thleng lo nasa a ni cheng sawma lak kha cheng sahnih te khan khalh a nih chu. Unau deuh helai lam ka dinhmun chu ka sawi ngam lo, Mizoram dinhmun ka hrilh ang che u. Mizorama rawn kal mah teh u, Cupid lung dik lei tur pakhat mai hmu lovang. Charti lei tur dik pakhat mai hmu lovang. Doctor pakhat in min hrilh alawm. Mizoram buaithlak zia chu ti. Ringlo ram atangin buhfai bag khat quintal khat an rawn phur a. Ringlo ramah chuan a phai lo reng reng a. Kolasib ah ringtu ram a rawn lut ta chiah a. Ringtu ram a rawn lut kha buhfai kha phai tel tel a, phai tel tel a. Ringtu ram a lut chu phai zel a. Aizawl a pal tlang phei chu phai lutuk tawh. Mizoram khaw tawp ber Saiha va thlen phei chuan quintal khat kha Peter te pawn emin a phur a phur zo a ti. Unaute u chu chu Mizoram chu thaw tan thaw leh ni lai. Inrinni Pathian i chawma chawhnu zan inkhawm thin ram a nih chu. Kan piangthar lo ti dawn ila, piangthar lo tih theih a ni lo. Nimahsela he rilru leh he taksa hian Pathian ram a thleng lo nasa em em a nih chu mawle. Lanka pawisei tur a van tam dawn tak tiraw, Pastor tam takah pawh thleng chuang lo. Kohhran upa tam takah pawh thleng chuang lo. Thalai pawl pakhatah thu ka sawi a, thalai zeng rih tlang takin ka sawi ang. Chawhma thu ka sawi, chawhnu thu sawi leh tur ka ti dawr ah coffee ka in a ni. Ka hma hian chu thalai pawl khawitu chu a thu a, a phone hi khawih mial mial mai a tian a hnung a ding ka nih avangin ka lo zuk en fuh palh a ni. Chawhma lamah khan thu ka sawi nung lo lutuk zawk nge te hi ka ti a. Chawhnu thusawi leh mai tur ka ni chung khan chhunah khan chu thalai pawl khuaitu chuan chhun break ah chuan a phone ah chuan nula saruak thlalak a lo en mawlh mawlh a ni chu. A va han tuawm ve aw hi ka ti. Kha thalai pawl khuaitu khan zu in ngai lo, drugs a buai lo. Mahse a lang lo lampangah thilin a man nasat zia chin hrem. Thalai duh tak te u ruithei thilin a tihbuai chauh ka sawi lo. Thalai hruaitu ni si, inkhawm thin ni si, i rilru leh i taksa kha a thianghlim chem. Pathian a lal chem. Ringtute nunah hian Pathian ram hi a thleng lo nasa em em mai a. Thlarau bi intite chungah pawh a thleng chuang lo. Taksa chen a chang thinte chungah pawh a thleng chuang lo. Nula pakhat chuan ti, taksa chen a chang a vir nasa em em mai a. Vir mawp mawp mai inkhawm banah bialpa nen an haw rual leh an ti. A bialpa chuan thiannu zan in chi van lam nasa em em taksa chet hi chang leh nghal a ti a. Chu nu chuan a thianpa bialpa bulah thianpa lungngai reng reng suh. Khati ka vir mawp mawp lai pawh khan ka rilruah chuan nangmah chu ni awm. Thlarau mi ni si, dawhsaih thulh chuang lo mi rel thulh chuang lo. An piang thar lo ka ti lo, nimahsela keimahni ah hian Pathian ram a thleng thlawn lo. Chutiang mi chu Lalpa hian mal min sawm hi a duh lo asin. A chhan chu a malsawmna leh a thil tih theihna hi kan chhiatpui zel. Hetlai Pathian ram a thlen phawt loh chuan a malsawmna te hi Pathian pawisawi nan kan hmang zel. In tana thuchah Pathianin min pek a ni hei hi. Chungkhat chu bazar ah ka kal a nu pakhatin Frederick a i ni tiraw a ti a, aw ka ti a. Ka ni chiah chu lawm khawp mai, ka hnuaiin a beng thuai mai a, nu huai laklawh ho chuan huai thin a nia, min beng pawp mai a, ui ka lawm lutuk a te min beng leh a, biak that ngam pawh kha ni tawh lo ni, ka pi kut thawh lo zawng hi sawi loh tih mai ka chak aw, enge i sawi duh a ka ti a, i rawngbawlna hi ka lo hlut khawp mai a, i crusade kha TV tangin ka lo chhim ve a, kei hi pumpui ulcer ka ni. Natna i rawn hauh khan TV atang ka lo en ve a, ka luak ta vak mai a tih chu ka pi chuan chu ka luah atang chuan ka pumpui ulcer hi dam ta vek mai a, a hma chuan ka pumpui chhe lutuk hian kuhva pawh ka ei thei tawh ngai lo va ti. Khatia kan luah vak atang khan ka dam ta a, ka duh tawkin kuhva ka ei leh thei tawh a ti a. Ka pi kuhva ei nan chuan Pathian a tihdam chu ka va ring lo e aw. Unaute heta Pathian rama thlen hmasak chuan si loh chuan Pathian thil tih theihna kan chan te hi Lalpa pawisawi nan kan hmang zel. Sawi tur hian ka ngah lutuk tawh. Hmeichhe pakhat chu zengin a rawn zawn lut, a dam a ni. A ui in a rawn hmu, a dam kha lawm tur nge lawm loh tur ka hre lo a ti. Khami atang khan damdawi ti tawh ngai lo in a ti phah leh a ti nih chu unaute u. Chuvang chuan Lalpa hian a mite zingah a thil ti thei lantir hi a hreh a ni lo. He thinlung hi a la inpeih lo thin. Chuvang chuan Pathian ram chu he rilru leh he taksa hian lo thleng hmasa phawt rawh se. Seek first the kingdoms of God. A ram hi zawng hmasa hetah thleng hmasa phawt rawh se. Hallelujah Lalpa chu pakin awm rawh se. Ṭum khat chu maw ka thiannu pakhat hian min rawn phone a, Aizawl Bazar puia dawr kai a ni. Covid lockdown khan a sumdawn a ti chhia a, a bungraw lak sang khalh thei lo. A dah teuh mai, a lak aten bang thin tawh si. Hrehawm a ti tak zet, a dawr luah man a pe thei bawk si lo, ba in a del rit a ni. Mi rawn phone hi chuan a lungngaih thu se a tap mai zel a. Khati lai khan a tap nasa em em mai a, ka lukham hian hun lai pawh nei lo a ti. An turu awm tiraw? A tap reng mai a, a phone ka pick up te hian khawiah nge i awm ka tih te hian a tap nghal mai zel a. Khawiah maw i awm ka tih hian tawngtai tlang ah ka riak hmuh chu nuam ru nia. Mi rawn phone a ka pick up te hian khawiah nge i awm ka tih te hian chawhmeh tawngtai in Pathian ka pawl mek. Harsana an tawh vang lai chuan Pathian kha au reng mai ni chu. Tichuan nikumah bazar puiah ka va kal a, ka duh a nei em aw tih va zawh ka tum a, ka phone a la thei lo a ni. Ka kal pel hnuah min rawn phone a, hei kan buai lutuk a, i phone ka lo hre lo palh a ni a ti a. Ka duh chu ka zawt a, i nei em ka tih chuan ka nei miah lo mai tih thu min hrilh a, kha i van buai awm ve aw tia ka tia ka zawh chuan ni e kumin chu ka inhralh thei sia, ka lawm tak tak a ni tih min hrilh a. A ni leh thiannu thil pakhat ka lo zawt ang che. Tunlai enge i tawngtai dinhmun chiah? I tawngtai dinhmun ka tih chuan Ui Frederick, min zawt teh suh. Tun thla hian ka tawngtai awm pawh ka la hre lo. Ka inhralh thei lutuk a. Zingah dawr ka hawng hma thei sia zanah ka hawng ka khar tlai bawk sia ka tawngtai hman thlawn lo. Tun thla hian ka tawngtai awm pawh ka la hre lo mai a ti a. Ka thiannu chuti hian ka hrilh a, Thiannu, Pathian hian hman a sawm belh tawh dawn lo che ni kha ka ti a. Frederick min tawng chhiat kha nge a ti a, ai ka tawng chhiat lo che. Ngaihtuah rawh, rethei awm dan chiah i thiam. I hausak chuan Pathian i theihnghilh zel. Dawr pakhat pawh tikhawp khan i buaipuina dawr dang pe leh chi se chuan i tawngtai tawh ngai lo vang. Rilṭam awm dan chiah i thiam, puan awm dan i thiam lo. Chuvang chuan Lalpa hian mal min sawm hi a duh lo a ni lo, he thinlung zawk hi a la inpeih lo thin. Chuvang chuan hei ai nasa Pathian mal sawm mai Lalpan pek che a duh. Lalpan mal a sawm theih nan che nangmah hian Pathian ram chu lo thleng hmasa phawt rawh se. Heta hi Lalpa a lal hmasa a nih chuan thil dang zawng zawng a pek belh chhah dawn che a ni. Hallelujah! Sum a lal lovang. In leh lo a lal tawh lovang, nangmah Pathian lal ram a lo thleng dawn a ni. Unaute u, tunah hian Pathian ram kan zingah thleng se ka va han duh tak em! Churachandpur ka rawn kal hmasak ber a Pathianin min pek chu maw? Unau kan inrem lo hi Lalpan na takin min pe a ni. Tunah hi chuan Meitei buaiin kan buai chauh. Meitei avang hian buai lo mah ila unau hi kan buai nasa em mai. Hnam leh hnam kan inbei a, kan rawn kal lai pawn total pen te an buatsaih a, kan intibuai ni keimahni. A chang leh curfew kan puang a, Meitei vang a nih lo kha. Airport a ka haw tur te kawngah min dang a, kha kha Meitei vang a nih lo kha. Chuvang chuan lamka zohnahthlak te hian Pathian thu kan awih thlawt lo. Bible in ti hian min hrilh alawm, min Pathian ka hmangaih a tih chuan a unau a huat leh si chuan dawt a sawi nei. Chuvang chuan mahni biakin kan nei theuh, mahse kan inhaw theuh. Dawt kan sawi vek. Mi Pathian ka hmangaih a ti a, a unau a huat chuan Bible in dawt a sawi a ti. A hmuh theih unau a hmangaih theih loh chuan a hmuh theih loh Pathian hi a hmangaih ngai lo vang a ti. Mak ka ti em em leh ka thinlung ti na chu Hmar leh Paite, Paite leh Kuki ka sawi vek lo mai ang tir in hriat zawk kha. Intibuai inrem lo reng si kan biakin ah kan lam reng tho. Kan tawngtai reng tho ning chu. Hmar ho nen, Paite nen, Kuki nen, Vaiphei nen, unau te inti buai reng chung siin inkhawm kan chhulh chuang lo. Lalpa ka hmangaih che kan ti kan zai kan lam tho, dawt kan sawi vek. Pathian hi kan hmangaih khawm lo. Pathian kan hmangaih ni chu kan unau te kan rem tur a ni. Tuna inrem dial dial anga kan awm te kei chu a lem ka ti lutuk. In lem lutuk. Kan inrem chhan hi Pathian vang a ni lo. Meitei ho vang chauhin kan inrem. Meitei vang chauh a ni kan inremna chhan hi a lem lutuk. Chuvang chuan Meitei avangin inrem lo vang. Pathian ram chu kan zingah lo thleng rawh se. Pathian ram a thleng a nih chuan remna te a ti. Unaute hmangaihna te a lo thleng dawn a ni. State administration kan dil a kan tawngtai. Pathian hian min pek vat ka ring lo. Ka ring lo. Min pek vat ka rin loh chhan chu maw han ngaihtuah chiang teh u. Min an pe ta chiah se a chhungah hian thuneitu in chu kan invaw dang vek ang. Lal in chu kan insam leh vek ang. Chuvang chuan State Administration hi pek chi kan ni lo. Thu ber, hotu ber, a lal ber nih tumin a chhungah kan intibuai dawn. Tute kan hmuhnawm ber. Tute kan hmuhnawm ber. Unate inneihin kan awm ve anih chu mawle tunah hian. Chuvang chu Pathian hian State Administration hi min pe thei lo a ni lo. Hetah sorkar lamah an inpe dawn tih vel hi a ni lo. Keimahni lam hi chin fel a awm a nih chuan he lam hi chu Lalpa a ti fel mai ang. Keimahni a Pathian ram lo thleng hmasa rawh se. Tichuan thil dang zawng zawng min pek bel chhah dawn a ni. Hallelujah! Pathian ram heta a thlen chuan si loh chuan unau te hei kan chhiatna tur mai mai ni. Israel in indona an hmachhawn a, ni ruk chhungin Lalpan hnehna a chanpui. A duh chuan Pathian in ni ruk chhung pawn min hnehsak vek thei. Mahse ngatinge min la hnehsak si lo, a thei, a la duh lo niin ka hria. Keimahni lam hi kan la inpeih lo. Meitei avang chu inremna hi tunah lo tawp rawh se. Dawt sawi tawh lo vang, lemchang tawh lo vang. Pathian ram chu i thinlung leh i taksa ah khan lo thleng rawh se. Tichuan he lam bang hi Lalpan a ching fel thei a nih chuan he lam hi chu automatic in a fel mai ang. He lam sorkar inbiakna vel chu engmah a ni tak tak lo. He lam hi kan in ready chuan min pe mai dawn a ni. Lalpan chu fakin awm rawh se. Chuvang chu keimahni lamah hian Lalpan chin fel duh a nei. Lalpa hian keimahni an chhiah duh a nei. I lal lutuk nangmah kha. I hnam kha lal tir i tum lutuk. I hnam bik kha chawisan i tum lutuk. Kha kha mihring zia a nih kha. Lalpan chhiah duh. Chu chuan Pathian ram a thlen tir thei lo. Sawi tha ka va inti em? He mihring zia hi Lalpan thliah a duh. A chhan chu he mihring zia hi malsawm tlak a ni lo lo. Malsawm tlak a ni lo, malsawm chu a uang mai, a chapu mai. Unau deuh ka nunah pawhin vawi tam tak chutia Pathian malsawm tlak ka nih loh zia ka inhmu thin. Ka bike a lak chhuah thei lo. Kan thenawm pa in ka motor keng mai rawh a ti a. Kan thenawmpa garage ah kan va lut a, Thar, Jeep, sen nalh lutuk mai khalh rawh a ti a. Mipa thinlungah chuan a pa ka ti a, ka duh zawng tak a ni. Hei maw ka khawih phal maw ka ti phal e, hei hian kal rawh a ti a. Sawi lawk la tha tur, ka lukhum par kha kan keng tur a nia. Ka ti tak tak a nia. A chung i min hawn pui teh ka ti a, ka lo chapo hleuh asin. A chung kha kan hawng a ni. A va pawi aw ka sun glass kek ila. Aizawl khawpuiah kha motor nalh nena han leu kha ka chak a ni. Chu motor chu ka khalh chhuak phei ta lo. Aizawl kawngpuiin ka leng lo a ni mai. Tul vak lo a hawn hi ka pe reng. Nula te ka rawn hawi se ui Frederick a nia maw van pa reuh tak. Min tih kha ka chak alawm thu dik tak ka sawi nih chu. Kei chu thil hi ka hel thiam lo vang. Nula awmna zawn apiang a hawn ka pe zel a. Man min tih se pa min tih se ka duh a ni. Ka tlan phei a kawngkawi pakhat ka thlen dawn hian ka thiannu pakhat nula hmeltha ve deuh mai hi ka hmu a. Aw sawmna tak sawn min en rawh se. Tichuan a hla deuh atang hawn ka hmet ka hmet a, kha nu kha aa tak tak a ni. Rawn hawi nachang a hre reng reng lo mai a, a zawhna ka tlan lai pawhin a rawn hawi thei miah lo va. Ka tlan pel ta ka ngaihtuah a, a phone number ka nei tho a, ka phone a ka lo hawi rawh ka ti ka kual leh leh dawn emaw ni aw ka ti a. Mahse chutih lai tak chuan ka thinlungah thlarau thil i min rawn chhun a. Ula deuh motor pek tlak ka la nih loh zia chu ka thenawm pa motor pawh ka tlukpui ṭep. Ka motor phei chu nise ka va han chapo dawn tak. Lalpa hian min pe thei lo a ni lo, keimah lam hian a inpeih lo. Frederick-a khan a chak lutuk, Frederick-a khan a lal lutuk. Chu chu malsawm tlak a ni lo, nei lo lakah a inchhuang a ni. Chuvang chu i hnam zia chawisan i tumna, i hlawkna tur i ngaihtuahna thinlung kha Lalpa chuan nuai chim sak che rawh se. Hallelujah! Thumkhat chu Malaysia rawngbawlin ka kal a, Five Star Hotel niin ka hriat ah chuan kan thleng a, laiah swimming pool a awm a ni. Sap ho pawh an thleng nasa em em a changkang a, kei leh Remmawia leh Pastor kan thleng a ni. Chhunah thu kan sawi loh tumin swimming pool ah zuk cheng ang u a ti a pastor in. A chung sang atang chuan ka zuk ta a, swimming pool ah chuan sap nula hmeltha tak tak swimming pool kam ah chuan kekawr te pawh ha mang lo TV in hmuh thin ang kha bra pawh ha mang lo ho kha an rawn vei a an in pho a, a zan a thu sawi leh tur ka ni sia pastor bulah chuan pastor ka huphurh em mai ka chhuk lo mai nge ka ti a. Pastor chuan chhuk mai mai rawh a lum em hi a ti a, ka hu phur a ni, mihring rilru hi ka hre chiang a ni. Tah chuan kan zu chhuk ta, sap ho karah chuan kan zuk tel ve a, Remmawi ka hui a pastor nen a rawn kal a, eng nge i sawi duh a an ti a, mak lutuk pastor, heng sap nula te hian ka rin angin min khawih lo reng reng ka ti a. Unau te chutah chuan mak ka tih chu Frederick-a kha ka ni mang tlat tawh lo. Krista chu keimah lo nung tawh zawk a ni. Tah chuan ka lawm em em mai a, Malaysia pawh kal ila, Canada pawh, USA pawh kal ila, unau te ka thu dawn lo a nih hi. Keimah hi ka ni ta lo, Krista chu keimah nung tawh zawk a ni. Chhungin khawm kan nei a, ka pa chuan a hmang a. Ka ninain ka fapa ka van chen pui tlem tawh em a ti a, ka zin hnem lutuk min hrilh tumna emaw ka ti. A ni lo, lungngai suh. I zin hnem ka sawi na lam a ni lo, ka pindan a kawk a ni. Ka nina pindan pakhatah khian ka fapa a riak tawh ngai lo. Isua ang tak mi pakhat khi pindanah khian a cheng a tih ka pan Lalpa chu pakin a rawh se. Ka ninaia in nuam hi khawvela awm ka hre chuang lo. Kei chu pawnah te chawi hi ka chak lo, kan chawhmeh tui leh tui lo a ni lo. Isua ang tak mi pakhat min kawk a, chu chuan chaw min kilhpui thin avangin kan chawi dawhkah lai chawina nuam tih ka nei chuang lo a ti a. Unau deuh Lalpa in a thiat thei che, Lalpa in a thlak danglam thei che, nangmah kha rut chim che rawh se, Pathian chu nangmah lo lal rawh se, mi ni hmel ni lo in Isua hmel lo hmu rawh se. Tichuan thil dang zawng zawng pek belh chah che phal, officer i nia phal, IAS i nia phal, doctor i nia phal, engineer i nia phal, police officer i nia phal, sumdawng lian i nia phal, politician i nia phal. Hallelujah! Helam thinlung hi a inpeih lo, a tawp kan hnaih tawng e aw. Engtin nge Pathian ram chu a lo thlen ang? Tichuan ka khar ang. Pathian ram chu engtin nge a lo thlen ang? Thlarau Thianghlim Lalpan a pe che. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Korinthar kal bung saw pahnih chang thumah chuan Thlarau Thianghlimah lo chuan tumah Isua chu Lalpa niin ti thei ngai lo. Ka unau Thlarau Thianghlim i nei lo tiin ka hrilh lo che nia. Nimahsela nangmah Thlarau Thianghlim awm kha zalen rawh se. Thlarau Thianghlim chuan Isua chawimawi thin. Isua chawimawi. Chuvang chuan nangmah a thiat cheng a, Isua kha nangmah chawimawi zel dawn. A tawp tiin kan khar ang aw. British in India ram, Mizoram, Manipur min rawn awp khan le British in India ram, Manipur, Mizoram min rawn awp khan khang an hneh te kha khutah sap rama min hruai thlak hi an tum a ni lo. I hrethiam em? An tum zawk chu awptu Governor rawn kha. Chung Governor te hna chu keimahni culture kan zia kan nunphung min nuai leh sak a, sap zia kha keimahni ah min introduce an tum a ni. In hrethiam em? Min zirtir an tum a ni. A nih zia chu ngaihtuah teh u. Kan biakinn te hi sap ram an tih dan ang vekin kan sa. Kan pulpit te biak sap ram an tih dan ang vekin kan sa. Coat te hi sap ho style kan lak a nih hi. Sap tawng kan zir a, a ni ang. Anmahni zia kha min tuh zel a ni. Chu mai pawh lo sap ho kan han ngaihsan zing ngaihtuah deuh kei in hma ding pawh hi Frederick-a kan ni ve ringawt hi. Kan zia min nuai pawh sak a, sap ho zia kha keimahni hian min rawn zirtir an tum a ni. Unaute chutiang chiah chu Pathian thil tum pawh a ni. Isua i neih chiah hian vanram a hruai chhoh nghal che a tum lo va. Nangmah awptu tur Governor Thlarau Thianghlim a rawn pe che a. Chu Thlarau Thianghlim chuan thil tum chu i zia, i culture, i nunphung a thiah sak cheng a, van tiangin lei a min ti rawh se. Sap ram an tih dan ang khan hetah min zirtir a ni. Thlarau Thianghlim thil tum pawh van an tiangin lei a min ti rawh se. I zia thlak rawh se. I nunphung thlak rawh se. I ngaihpawimawh zawng thlak rawh se. I tawng dan thlak rawh se. Dawt sawi thin, mi rel thin, mi chhiat leh ringawt sawi thin kha i tawng dan thlak sak che rawh se. Hmangaihna aw zirtir che rawh se. Ngaihdamna aw zirtir che rawh se. Inremna aw zirtir che rawh se. Zanin an tawng thar lo thleng rawh se. A har lutuk tawng thar a zir chu. Sau tawng pawh har alawm tiraw. Mahse Lalpan a zirtir dawn se tawng thar. Zania hian chi hrang hrang kan kal khawm kan hnam hming in ang lo. Mahse Isua hming ka ngaidam a che. Tawng thar lo thleng rawh se. Hallelujah! Isua hmingin ka rim a che. Isua hmingin ka hmangaih a che. Isua hmingin ka hmangaih a che. Isua hmingin ka ngaidam a che.